A hmasa berah khawvel hi eng atinge buai em em tunlai phei phei hi tih a ni. A chhan pakhata an sawi chu nuin nau a neih dawn hunah, fa neih dawn hunah hianin a nauin a hek anga ti mai ang, fa neih dawn hunah hian na tuar vak anga tichuanin fa rawn piang ang. Pangs of childbirth dinhmunah hian kan awm a ni. Tunlai khawvel buaina nen eng nge inkungkaihna? A chhan chu tihian sawi langin Talmud-in a sawi danah hianin Messia rawn pian dawn a rawn pian dan tura hi hei pawh hi nuin nau a neih anga a ni. Sawi Nuin nau a neih dawn a, nuin na a tawrh ang kha, khatiang kha a ni a, tuna kan dinhmun hi ti mai ang. Tih chu Messia rawn pian dawn a, chu chu Khevlei Ledan Mashiach, Khevlei Mashiach an kha kha ni. Messia chu rawn piang ta sengin enge kan beisei amah atangin tia a khan kan lut leh ang a. Messia, Juda ten Messia an nghah leh lah hi khawvel pumpui global level a, universal level a New World Order, khawvel rawn siam tha tur hi a ni. New World Order ka tih hunah hianin Internet vela New World Order an ti a, Secret Society kan tih lam te nen khanin engmah inkungkaihna awm lo a, khatiang thu kha ka sawi lo a ni. New World Order ka tih chuanin he leilung khawvelah hianin Abrahama tih a awm leh chu Abrahama hun atanga ka tan dawn chuanin mi zawng zawng khanin milem Pathian siam chu Pathian an lo bia a, Pathian hi an lo hre tawh lo a ni. A bul intanna, Pathian dang an biak tanna chu Enos hun laiah khan a ni. Tichuanin Pathian an hai a, kan a nih loh chuan an hai ni lovin Pathian dang ai khanin, ni lo, Pathian chung Pathian lei leh van siamtu Pathian ai khanin mahni tana sawt tura an rin rin thla ni seng, arsi ni seng, ramhuai ni seng, ram van angel ni sengin, van tirhkoh ho ni sengin biak theih theih khan an bia a, chu chu Enos hun lai atang khanin a ni. Tichuan Midrash Juda te thawnthu ka ti mai ang a, kan hriat awlsam theihna turin Midrash-in a rawn hrilh danah chuanin Abrahama chhungte pawh kha idolator hlir an ni a, siamchawp milem Pathian bia hlir an ni a, tichuanin a bikin a pa ngeia kha Tera kha mi biak tur Pathian lem siam pa idol maker a ni. Tichuanin a fapa A fate zingah Abrahama ngei pawh kha idolatory family a rawn piang chhuak nghe nghe a ni. Amaherawh chu Abrahama khan a pa family tradition kha duh tawk lovin thu dik a zawng a, tichuanin hei le van siamtu Pathian engkim chunga thu nei a awm ngei a tih a rawn hre chhuak a. Chu chu a hriat chhuah khanin chu Pathian Lei le van siamtu Pathian chu a be ta a. Tichuan, khami kawng dika kha, rinna dika kha, midangte zirtirin, midangte convince-in, tichuanin Israel-a a rawn pem a, midang a convince zawh te a hnung zui. Kan hriat danah chuanin Bible-ah khan Genesis kan chhiat chuanin Abraham-a kha Iraq atangin amah leh chhungte chu rawn pemin kan hre mai thei a. Nimahsengin amah leh chhung thenkhat Lota te te pawh tichuan leh Et asher asu et hanefesh asher asu be Haran che asu be Haran an ti a, kha Haran ah khanin thlarau an siam thar te an siam te tih awmzia chu mi an vin zawh a Pathian thu a an kaihhruai ho nen khanin an zavai khanin Israel lam an rawn pan a ni tih awmzia chu a Bible a clear taka lang lem lo nimahsengin Remes a hint a pek a kha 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 khatiang hun lai khan Abraham hun lai kha pawh khanin Haran atang khan Exodus a lo awm daih tawh a ni. Tichuanin Abrahama pawh khanin ni e amah chaw a awm kha khawvel a la nih miau avang khanin coalition party kha a nei ve tho a ni awm a. Chutiang zinga lar deuh pakhat chu Mamre an tih pa te kha, Eshkol an tih te kha, khatiang te kha mi ropui tak tak Abrahama lam atang coalition party te an ni. Khawmi atanga zir theih chu Israel pawh a ni e, Pathian hnam thlan an nia, nimahse America nge Europe nge eng tih awm lo hianin a ni thei chiah lo, engemaw a awm fo thin a hi. Abraham pawh hianin a lo tawng a ni awm a, chuvang chuanin sakhuana lamah pawh hmasawnna turah pawh khanin moral supporter te pawh a mamawh chang te pawh awm a ni awm a. Judaism ah khanin ti mai ang, Judaism thawnthu Midrash ah khanin serhtan tur chungchang, serhtan tur thupek eng lo ah pawh khanin Mamre te pawh a zu rawn a ni awm a. Tichuan pakhat khanin Pathian thu i awi chuanin inchhirna tur a awm ngai hleinem, hlau suh, tan mai rawh tih te khanin a lo fuih ta a. Tichuan Abraham pawh khan ok a ti ta a ni tih thawnthu te pawh kha kan hmu thei a. Tunah pawh hianin Israel chuanin ral an do a, chuti khati khati. Nimahse engin thil tam takah hianin alai party kan ti dawn nge, Europe ten enge an sawi tur, US ten enge an sawi ang tih hi a lo thei lo a hianin engti chen nge mawni ah hianin ngaihven te hi a lo ngai zeuh zeuh thin a ni. Chumena turah chuan ni e, pakhat lamah chuanin US leh Europe te kan tih chuanin a category ah chuanin anni hi Esau-a lamah an bet si a. A pawn hlangah chuan Esau-a pawh hian Parasat Vayigas-ah khan in ti mai ang, Yaakov-a leh a chhungte, Yom chu bracket, Israel te kha Iraq lam atang khanin Padan Aram, Haran, eng nge kha, Laban, Laban khua atang khanin an rawn kir leh ah khanin a intawnpui a kha Esau-a a nia. Tichuan, Esau-a nen khan an intawn dan kha Bible kan chhiar chuanin Yaakov-a hian Esau-a kha a hlau a, a huphurh em em a. Nimahsengin an intawn tak miauah khan Esau-a kha a lo tangkam thiam em em a, lo polite em em a, lo hmangaih em em a tih pawh kan hria a pawn hlangah. Tichuanin kan hnung tawlh leh chuanin Labana nen an awm laiah pawh khanin Labana tawngkam leh Yaakov-a tawngkam te kha study kan tih chuanin kan zir zawk ni e. A tawng a pawn hlanga en chuanin diplomatic lutuk a ni. Tu dang mah kan ni lo va, a thlawna i awm a, ka bulah i awm a, inthlahrung deuha i awm ai chuanin ka beram te hi min rawn enkawl san a ti chuanin i tan pawh ka tan pawh tiin diplomatic deuhin hna thawh tir turah pawh khanin logic, rational explanation kha hmangin a thla thlaiin i awm tawh si a, tichuanin ka beram te enkawl chuanin inthlahrung lo deuhin i awm ang a, a tha ni lo maw? Nupui zawn tur zawng tura eng loh dawn chuanin eng nge agreement kan siam dawn nia, tichuan ka peng che. Tawh kum sarih a tia, kum sarih ok, no problem, kum sarih thawk anga ka peng che tia. Kum sarih a tlenah khan a bum nghek a, a u zawk kha pe a, Rachel-i kha ni lovin Leah zawk kha. Pakhat khan a zu complain le, Enge min bum ve? Ka bum hleinem. Ka bum che hleinem. Keini lamah chuanin a u in a nau in a u a kalsan mai kha, nupa pasal a neihsan mai kha kan tih than dan ni hleinem. Pakhat lamah chuanin ni e, chutiang chu awm chuan enga tinge i sawi lo. A condition kha i sawi tur a nawn. Chuvang chuan sawi miah lo inbum dan chi khat a nih chu. Tawngkam engmah sawi miah lo pawh hian inbum thei a ni maw? Chuvang chuan sawi tur hunah a sawi lo va, a hre ran si a. Khami advantage kha Yaakov-a'n Yaakov-a'n thil a lo ngaihven vak lo kha, thil awm thei tur a pawh a lo beisei pawh a lo ni lo mai thei a. Chhan chuan agreement ah khan a kal a, a tirah pawh khanin a sawi reng bawk a. Yaakov-a khan a nau zawk, a te zawk, i fanu a te zawk. A ni ka duh. Pakhat a pawh khanin, ah, why not? A ti a. Mi said, why not? Nimahse, lo rawh, chu chu i eng lo dawn chuan tiin a awm dan dik tak kha sawi tur a hrilh duh dawn, a hrilh duh miah lo a. Kum sarih zawh ah pawh khanin a u a pek zawh ah pawh khan a zu a rawh a zu han complain ah khan Yaakov-a khan a sawi tan chauh a ni. Hian a zu complain atang khanin Laban-a khan a hre chhuak thut a ni lo a, tirah pawh khan a hre ran dawn a, a hai der a ni, inbumna chi khat a ni tho a ni. Thiamzia chu Laban nge nge, Laban chu Hebrai tawngah Lavan atang a nia, white a nia mai, a colour, Lavan chu white colour a ni. Chuvang chuanin peaceful talking, remna thu sawi sawi mai. Unity, Unity, Inthurualna. Tunlaiah Israel-a slogan lo ber chu Yachad Together we will win. Chuanin heni tlangmi zawng zawng pawh zo hnahthlak kan nia. Kuki Mizo eng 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 Unau chhungkua lai chin khat vek kan nia. Yafemeot, Very good, nimahse heng chu chu slogan a ni. Tamim thenkhat chuanin Sisma Yafim Loya Azor. Beautiful slogan doesn't no beautiful slogan will not help. I tawngkal mawi tak tak i demonstration ah We want peace. Cease fire for global peace. Free Palestinian. UN Peacekeeping Force pawh Lebanon ah pawh an awm. Enge an tih? Engmah an ti lo. Israel te condemn tura an rawn dah mai mai nih chu. Nimahseng a category ah chuan Peacekeeping Force. UN level ah. Ukraine ah chuan enge an tih a peace peacekeeping force ho enge an tih? An thawh chhuah pakhat tal global level a report an pek tal in hria em? Kei chu news ka en ngai lo a, ka chhiar hman lo a, ka hre lo a ni kei chuan. Syria ah chuan kum engzat nge an indo tawh? Lak engzat nge thi tawh? Civil pangal leh pangal khawi nge United Nation Peace Keeping Force enge an tih le? Chuan an Peace Keeping Force peaceful em em tur. 2000 engzat nge kha aw ka an theihnghilh tak chu mawle. Benjamin Benazir Minister President nih lai ni Defense Minister nih lai. Lebanon Israel sipai te Lebanon fa surprise te kan tia. Ni e a mawi Peacekeeping Force Shalom. Yitzhak Rabin hun laiah pawh Oslo Pact, Oslo Agreement, Eskemei Shalom, Ehud Barak hun laiah pawh an tum ber a chu Shalom, Shalom, Shalom a ni. Middle East a kan buaipui ber chu Shalom, Shalom, Shalom chu engtin a nge in hria maw? Peace. Khawi lam peace nge i sawi? Peace awmna turin Gush Katif pawh an pe a, Shechem te pawh, Yosef thlan te pawh, kan pu Yosef thlan te pawh Palestinian te kutah an pe a. Tichuanin Jerusalem pawh saw Ehud Barak Prime Minister khan a pek tum a. Tichuan Lebanon atangin kan rawn lut a, Israel-ah eng peace nge kan dawn? Gush Katif kan pek zawh atang khanin peaceful aia nekah, peace aia nekah missile a ni kan dawn. Lots of missiles and terrorist infiltration. Chumi rawn a rawn lan chianna chu October tun kan ka kum hmasa ti mai ang. October 7 kha a ni mai ni. Tunah pawh hianin enge a buai thlak ber tura a huphurh awm ber bawl an sawi Hizbollah ho saw North lamah. A chhan chu Hamas ho chu nep te an ralthuam lamah pawh an strategy ah pawh support an neihna ah pawh an tunnel pawh motor tlan luh theihna hlir a ni. Mi pakhat chauh lenna chauh a ni lo a, in hria ang a. Motor tender te missile nen an rawn tawlh chhuak a, an kap ang a Israel te. Tichuanin tunnel chhungah khal luh leh nghal thei te hi a ni a. Bomb pawh hi lakhat leh sang sawm ngan ti nge missile bomb min nei an nei hnem a ni aw. Chutin nge tan an lak? Israel te South Lebanon atanga kan rawn tawlh kir a, UN Peacekeeping Force te kuta kan dah zawh khatiang terrorist kha an rawn an rawn chawr thar leh a ni. In hrethiam em? Kan buaina ber chu peace a nih chu. Shalom kan tih hi kan buaina ber a nih chu. Tawngkamah chuanin peace talk, peace talk, peace talk. Tunah pawhin UN in peace talk a tih chuan Israel demna ni mai. Engmah chu an tana khawvel mi zawng zawng tana peace chu, peace talk chu Israel thiam loh chan in hria em? Chu chu ni chu peace talk. Israel hi awm loh sengin German Nazi leader Hitler sawi ang deuh khan remna hi awm mai turah hianin mipui tam tak consciousness ah hianin nge a ni. Engatinge chu chu ka rawn sawi tak le? Rabbi Moshe Chaim Luzzatto haram nghal an tih pah chuan hre rawh u. Hun hnahnawng lamah chuan Messi a rawn kal dawn hunah remna kan tih Shalom kan tih hianin mi a chhun anga an mit an khawmuh theihna a ti buai vek. Mesanver, the glaring light of khanin blindness mi zawng zawng chungah a pe dawn. Shalom slogan hmangin kan in kan indo mai dawn a ni. In hria em? 18th century Rabbi in ram khanin hetiang thu kha Kabbalist a nia, Kabbalah lamah lo sawi daih tawh. Shalom, Israel government pawh Shalom bawh zuiin. In return, massacre, explosive, suicider. Hei hi che salo. A Israel lam chauh i an lo ang. Tunah pawh Manipur pawh buai. Mizoram in enge tiang a tih lovang. Unau lai chin khat kan ni. An inbe thei tak tak em? An tangrual thei tak tak em? Tha deuhin ngaihtuah chiang lo. Burma lamah pawh Chin, Mizo, Kuki, yes, sawi chuanin huphurh thlak tak kan ni. Zo hna thlak. Okay. I inti angu. Kan nihna tak chuan i teh reng ang chu. Chu pawh chu ka clear lo. Zo hna thlak. Mizoram kan thlen hma, Burma kan rawn awm hma, khawiah nge kan awm? Zoramah ngawr ngawr kan lo awm em? Thlalerah te pawh kan lo awm palh em? Israel hnam vak bo kan nih chuanin Israel hian Zoram khawiah nge awm? A tam zawk hi thlaler a ni lo maw? Afghanistan ah kan lo awm mai thei. Afghanistan, Afghanistan ah kan awm lai khan Zo kan ni miah dawn lo. Pathan ho saw, Taliban ho saw, Zo mi maw? Ti awmzia chu Zo kan tih ah pawh khanin Zoram, Thingtlang ram, Thingtlang ram kan rawn thlen hma leh Phai ramah kan lo awm maw? Phai hnahthlak, thlaler hnahthlak ka hre lo. Historian professor ka ni lo a, chu chu history thiam te research turah ka dang a. Homer leh Maksava an tia. Tlem te kan inngaihtuah theihna tura mipza tlem te thil chhut tur hi a tam a ni ka tihna mai mai a ni. A Mizo ka dem lo a, Mizoram ka dem lo a, Zohnahla ka dem lo a, ka sawi tum bera chu Unau laichin pakhat vek ka ni thingtlang mi kan tih ta. Thingtlang mi kan tih ah pawh khanin okay Thailand, Burma, Mizoram, Bangladesh, Tripura ka hre lo khatiang hun kan luh ah kha chuan thingtlang mi kan ni tawh nge khami hma ah khanin kan nih leh kan nih loh ka hre lo. Root chu kan nei ngei tur. Beyonce chu i clarify leh ang a sawi i sawi fiah leh deuh ang. Slogan mawi tak tak sawi thei lo tumah kan awm lo. Nimahsengin tawngkam chauha slogan mawi tak tak, hla ah te hla mawi tak tak phuah avang hianin kan slogan kha a rawn puitling dawn tihna a ni lo. Peace, peace, peace talk is keeping force a result chu no peace at all. Va mak leh ta si ve. Zona hla kan nia Chin Mizo Kuki Paite Hmar Zo chuti khati tam tangrual theiin kan awm em? Chuvang chuanin a cover loh mawi hi solution a ni lo. Engkim chu chhungril lam atanga rawn chhuak ni sengin a dik zawk ang. Slogan a au In unity we stand, unity is strength nimahse kan inzawh lo chu unity is strength, unity for what purpose? Unity i purpose a dik loh chuanin hlauhawm deuh a ni. Pathian pawhin a duh lo ber pawl a ni. A ni awm e, ka hre lo. A chhan chu Noah tui lian zawhah khanin khawvel mipui zawng zawng kha, khawvel mite zawng zawng kha an unified lutuk, an inthurual lutuk. Babel insang sak turin inthurual deuhin ṭan an la, Pathianin a huphurh a duh lo. An inthurualna tibuai turin ṭawng chi tinrengah ṭawng sawm sarih a. Hrenin an intheh darh vek a nih kha. Tunah pawh hian Mizo Mizo pain Kuki tawng Kuki pain Mizo tawng Hmar tawng Hmar pain Paite tawng hre lo Paite pain Meitei tawng hre lo ka mak a. Kan zung pakhat a nih chuan enga dinga kan tawng hrem tak bak bak mai chu. Chu pawh chu tham a ni. Engvangin nge tawnga kan inmelh thei lo? Eng sualna nge kan neih palh le? Babel in sang kha hian ang. Kan history hi chhut chhut elangin tumah hlau lo a kan lo len lai ni te pawh a lo awm ang. Pathian pawh ngai pawimawh lo khawp a, chapo taka kan induh lai te pawh hi a awm hmel viau asin. Chutiang hun chu engtik hun lai nge ni ang le? Tichuan, hma kan sawn zel ang a. Remna remna kan tih, kan tawnga thil kan tawn, kan tawnga thil kan sawi, kan ziah theih, hla kan sak theih a hi. Chhungril lam tak tak a khawih loh chuanin chhungril lam tak tak a tang rawn chhuak a ni lo a, tawngkam thiamna chu mi vote kan lak tum te, mi kan convince tum te a lo nih palh chuanin kan thu thu mawi tak tak kan sawi khan awmzia a nei lem dawn lo a ni, a nghet dawn lo. Thil a pawl hlanga sawi chhuah leh a pawl hlanga a lan dan kha i ngai pawimawh miah lo ang u ka ti miah lo, i ngai pawimawh ang a. Mahsengin pawn lam nihna leh chhungril nihna hi i milh tum ang u, synchronization. Keimah mi rawn zawh dawn chuan tunah hian tuna kan intihtina context ah hianin enge Judaism i hmuh danin Sadik i nih duh chuan enge Chachamim ten an sawi ang? Libo befiv shavim i thinlung chhungrila i ngaihtuahna nen i tawngkam a chhuak kha a inang tur a ni. Rilru chhe em em tawngkam thiam em em rul aiin an hlauhawm zawk. Thinlung hre em em, tawngkam thiam lo, sawi pawh sawi chhuak thei lo. Chu pawh chuan awmzia nei lo a chhan chu a thinlung thatna kha a tar lan theih lo a, a put chhuak zawh lo chuanin it doesn't help. Zelo ya a zawr tangkai lo, thu lak tlak lo a ni tho. Chuvang chuan chhungril lam leh pawn lama kan lan dan hi hmet rual. Hei hi Pathian tana i fel duh chuan Judaism in a rawn kawh hmuh dan chu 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 a ni. Chhungril ka ti hunah i personality, i family condition, pawn lam ka ti hunah i hriante zingah, i unaute zingah, i society zingah i hnam champui, international level ah pawh, global level ah pawh chu chu pawn lam a ni. Sap ten ho te in an sawi chhuak a. Charity begins at home thil engkim chu inchhung atangin in atangin a rawn chhuak. In chu enge pawh hrilhfiah ngai enge. Thil zawng zawng ka hrilhfiah cheng dawn lo. Nimahsengin kan sawi a chu Kan channel a chu vawiin a kan inti tin a, engtin nge khawvel pumpi hi a buai em em? Enge kan sawi kha? Talmud in a sawi dawn ah chuanin Juda te Messiah rawn pian dawn hunah Juda te pawh hian buai dawn. Nu in nau a neih dawn a, na a tawrh ang hian. Enge kan sawi leh kha? Juda te Messiah ngah pa hi global level a hna thawk tur, New World Order, Pathian thu lama Israel te Bible in a sawi light for the nation an tih kha, or lagoyim an tih kha, light unto the nations kha kha rawn ti puitling tur pa nia vang hian a rawn pian dawnah pawh hian global effect a effect hi global level in khawvel pumpui hian a feel dawn. Chumi dinhmunah hian chumi dinhmuna kan awm vang hi a ni tunlaia khawvel zawng zawng restless, tension, stress, indo tur, nuclear inkap tur, inkap tur anga intinna, inpuahchahna thil tunah hianin changkangna lam ram lo aiin nuclear bomb, supersonic international ballistic missile tu nge nei tha ber competition a ni. A tu tu ram pawh China ni sengin America ni Russian pawh hian nuclear deal te pawh kha international level a khami atang pawh khan inzung chhuah a tum a ni. A chhan che hemi hianin mi rawn phuar mai mai ka ning tawh. Zar bomb, bomb lian ber, zar an ti nge, zar an ti nge nge, pronunciation dik tak pawh in hre zawk a. Khatiang pawh kha duh tawk lo a ni awm a, a aia lian ropui zawk pawh sak tum a ni awm a, siam belh ta mai. America pawh ni tho, atom bomb aia let a let a tam zawk. Ai ai ai, North Korea leh enge a buaipui ber? Chu bawk chu. Iran leh enge a buaipui ber? Chu bawk chu. Khawvel pumpui level a hetianga World War rawn awm ta sengin tia mi zawng zawng an inrin hlawk mai. India pawh eng dang mah ni chuang lo chutiang thilah chuanin a inring nasa ni Vaipa pawh hi. BrahMos missile an tih te khawvel pumpui e khawvel pumpuiin an hriatpui a nih ve hi. Chuvang chuan khami point of view a kan en chuanin khawvel a buai em em mi zawng zawng hi indo tura inring rana an inpuahchahna te diplomatic level ah pawh inremna tak tak awm lo inner conflict Cold War an tih US Russia pawh engtikah nge a tawp a? A la inchhawnzawm char char ang a. Cold War ni lovin Open Hot War a rawn nih hun pawh awm mahna. Chuvang chuanin mak tih lutuk tur a awm lo. A chhan chu. Messi a rawn piang dawn maw? Global Universal Effect a awm dawn tih kan hria. A pian dawnah pawh khawvel pumpui hianin a feel a ni. A mihringte ralthuam lam leh indo leh inbuaina chawp ah khan thil hi thlir suh u. Weather a lum a vawt, weather change, climate change, keini hun laiah a turu hi le Saudi Arabia pawh vur te tla, tui te lian thut thut a, India pawh an lawkah pawh khan tui Himachal Pradesh lamah tui lian China lah chu chuti tho. A weather pawh a buai vek tawh hi in hmu lo maw? Global universal changes a awm a ni. Mit men deuh nge khatiang kha hmu a Bible context a mil theihna turin. Ani chuan Judaism lam thlir dan ka sawi Christian lamah i lut ange Christian leh ah Christian te hian enge an sawi hran hian in hria anga Christian ramah in awm anga keimah in in hre zawk anga nimahse angin YouTube ah pawh lan avangin ka sawi mai ani. Israel te Messiah a rawn chhuk a, Temple a rawn sak loh chuan Isua second coming a awm thei lo tih an sawi an rinna in hre ngai a. Isua second coming chu universal level tur a ni tih awmzia chu a impact kha. Nimahse angin universal level a Isua second coming na turah chuan condition pakhat anga third temple a din ngai. Third temple chu tu sak tur nge? Ngaihdan pathum a awm. Pali pawh a ni maithei, pathum a sawi a. A thenin van atangin a rawn tla dawn, sak sawi. A thenin keinin kan sak tur. A thenin Messiah in a rawn sak tur. A thenin kan sang a, Messiah nen. Tichuan a ti thianghlimtu tur chu zawlnei te hmangin Pathian a rawn inrawlh ang. A mak hlein em tiraw? Tiraw u? Khawpui chu Pathianin a venhim pui loh chuanin tu nge venhim zawk ang? In pawh Pathianin a sak pui loh chuanin eng nge awm zel? A nghet dawn em ni? Ho a, tiraw u? Thil hi an sawi chuan complicate deuh ang hian lo a. Ho thei lutuk a kal zia awm zia i hmuh chian chuan a vai khan lo. Sak thei thei kan sang a. Messiah in government level in, international level in Messiah rawn inrawlh loh chuan in third world war awm mai dawn si a. Mi zawng zawng an temple ah an biak in an inkhawm hreuh a. Juda te chauh alawm, Juda te chauh alawm. An temple a tun thleng hian kum 2000 deuh thaw inkhawm thei lo chu. Ani chuan Juda te temple rawn sa tur pa chu, Juda te Messiah chu, van atanga Isua rawn chhuk tur pa chu a ni thei ang em? Question. Pakhat chu mihring a rawn piang tur, pakhat chu van atanga rawn chhuk tur, same person an ni thei ang em? An nih loh chuan Christian te Bible ah an intuk lut a, Israel ang deuh ah an insawi hi a nih theih lohna chin te a lo awm palh ang em? Uff, homework a tam tawh lutuk maw? Chhunzawm ang. Khawvel pumpui a buai pawhin. I beidawng lo vang u. Pathian program eng emawni chu a awm a ni tih i chiang ang u. A chhan chu thil hi engkim hi amah hian a awm thei lo. Engkim chunga rorel chu Pathian a ni si a. Pathian kutah i dah ang u. Pakhat. A pahnihna ah chuanin Pathianin engkim a tih tur zawng chu a ti a ti vek tawh a, a ti mek a, a ti zel dawn a. Nimahsengin keini lam atanga kan tih tur chin hi mi rawn phut ve tho a ni. Chu chu a thupek awi a dan thuthlung zawm hi a ni a. Pathian lam chauh kha en lovin, a khawvel thil chauh kha en lovin, mahni leh mahni inbih chiangin, Pathian leh keini inkara kan tih tur te tiin, mihring leh keini inkara kan tih tur te siam that thei theih siam that te kha tum ta ilangin. Tichuanin Juda ten an sawi leh a. Juda te tlan chhuah kan awm a, bracket, Messiah a rawn kal thuai leh a rawn kal thuai lo chu Juda mite pian thar leh pian thar lo insiam that leh insiam that lovin a innghat a ni. Chuvang chuanin Lalpa Pathianin kan hmabaka thil thleng tur hi buaina awm miah lo a smooth deuhah kal tlang tura kan duh chuanin keini khan okay keini khanin kan tih tur zawng kan tih chuan a ni leh dawn. Chu chu ni awmzia chu ti awmzia chu kan thawh tur kan thawh dan a zirin Lalpa Pathianin mi rawn chhang a. Deuteronomy en leh ang a, Sema Israel portion kha bawng rukna leh bawng sara sawm pakhat na kha engtin nge se ka thupek in zawm chuan a hun taka ruah sur anga chuti khati khati ka thupek in zawm lo chuan in chuti khati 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 a an chhia. Chunglam response chu keini ina freedom of choice kan hman a kan action in a fix a ni a determine a ni. Pathian Pathian i ti lo ang u Pathian lungawina chu keini in kawng tha kan duh thu a kan zawm chuanin Lalpa Pathianin keini tan lei leh van a her danglam mai dawn chu chu ni. Khawvel remna awm tur kan tih chuanin mahni chhungril leh mahni pawn hlang nihna inrem phawt ang. Mahni leh nupui fanau te unau lai chin te nen in milin inrem phawt ang. Chutilo chuan eng nge hnam level ah remna remna i sawi sawi remna remna sawi sawi Nupui pakhat pawh nei thei lo. Nupui nen in then hren mai, eng nge awmzia? Eng remna nge kan sawi che? Tu nge kan bum tum a? Chuvang chuanin khawvel siam that dan hi har lo deuh a ni. Mahni mahni insiam insiam tha theuh theuh ilangin, Pathian hmaah fel tum ilangin, mihringte hmaah fel tum ilangin chu chu kan kawp thei chuanin, mi zawng zawngin kan tih theih chuanin malsawmna kan dawng a ni mai. Gog leh Magog pawh hi kan cancel a ni mai. Cancel thei a ni. Nuclear bomb a awm thei, nuclear war a awm thei. Engtin? A nuclear bomb nei ten an hman duh leh an hman duh lo thu a ni. Chatuan pawh an hmang lovin an awm thei. Tun thlengah pawh hian an hmang miah lovin 19 engzat nge kha? 45? No. Atom bomb Nagasaki leh Hiroshima an bomb zawh atang khanin nuclear bomb an hmang peih tawh leh nia. Hman lo pawh an dah thei a ni. Century chatuan pawh hman lovin a dah thei. A mihring te kawt a innghat a. Nuclear war kan tih chuan Third World War i ti ang a. Third World War pawh chu a mihring te fel vek hlawm ta ilangin awm ngei ngei tur a ni chuang lo tih pawh i hre bawk ang. Gog leh Magog indona hi cancel thei a ni an ti a ni. A mihring te kawt a innghat a ni. Indana zir rem te a symbol mai mai an awm mahse hianin chuti em em rapthlak lutuk a, victim tam lutuk a, eng lo ah pawh hianin thil engkim hi ram fel thei. Pathian chu za ngai Pathian a nia, fel lutuk tha lutuk a nia, keini ina kan tlin chuanin indohna awm miah lo pawhin Pathianin khawvel a siam tha thei a ni tih pawh i hria ang. Ani chuan zawlnei te sawi zawng zawng i hnial tum a. Zawlnei ten thil hlauhawm leh rapthlak tak taka an sawi hi Israel te kan pian thar lo chuan hetiang a rawn thleng dawn ti a, kan pian thar na tura kawng dik mi rawn kawh hun a nia. Kan pian thar chuan a Lalpa Pathianin a case a close thei chu pawh chu i hre bawk ang. A piah tawk lo nih chuan ni dangah kan intiti leh dawn nia. An zavaiin chute thleng chuan ni se ang em a, mang tha tha u le.